Awle, ka subscriber duh tak te leh he video lo thlir tu te zawng zawng in zavaiin chibai kan buk leh che u a. Hei tun tumah hian hei ka pu nena inkawmna episode thi chu kan lo tichhuak leh thei dawn ta a, hei hun tha tak mai min lo pe leh a. Tichuan kan kan main subject ber ti mai ang, kan kan goal ber tur sake sa hlum chungchanga kha tun tumah hianin hei kan ngaithla ho dawn a ni a. Sawi tum khan thuma ka nei vak lo ang a, amaherawhchu episode thi va chhuak leh har ve tiin awm nual mai a. Nia kha kha kan hna lampangah kei ka hna lampangah ka lo tul ve si a, ani a huan lampangah lo tul ve bawk si a, kan hun neih a inhmu thei chiah lo va, rei deuh hlek hei ka han chawl a, tunah hei hun tha tak mai min lo pe enkawmna hun tha tak mai ka han nei leh thei a, vawiin hian ka pu chungah pawh lawmthu ka han sawi a, tichuan zawhna ka inzawt chho mawp mawp ang a, hei ka sawi thuma ka han sawi leh lawk duh chu hei a tangka pui dawn te hei henglai hi hei a awrh a, hei hi i USA atanga a dawn te a ni a, tin heng medal te hi heng te hi hei hi eng ber zirtirtu hei hi zirtirtu i best teacher award kha a ni ta a, chuan hei hi huaisen kha a ni em hei hi hei huaisen lawmman I sake sah hlum avanga a huaisen lo man dawn chu a ni ta a. Hei chu medal USA atanga kum hei US aw hei USA atanga an rawn thawn zawk a ni hei hi. Aw kha ang te kha a ni hei heng lo pawh hi chawimawina hei i citation hi tam tak i episode one ah khan ka sawi tawh kha a citation ang chi te pawh a dawng nasa em em a hei tunah hian inah pawh hian hei a tar Teuh mai heng a tar bakah pawh hianin file ah hian tam tak kan a dah tha a, tar sen a ni lo a ni. Ih chutiang khawpa mi chhuan awm leh mi turu pa turu a ni a. Tunah hian a hma lampangah episode one ah zirtirtu a nih dan te kan ngaithla tawh a, chuan episode two ah enge ih kang mei laka mi chhanchhuah leh tui tla chhanchhuah te chungchang kan ngaithla tun tumah chuan a pasal thatna lampang ih ram lam Ram vachal mi a nihna, sakei nena an insual thu te, nghalchang nena an inbeih dan te tun tumai chuan kan ngaithla dawn a ni. Awle, ka pu, a hmasa berin kan zawh duh te chu i kum sangkhat zakua 53 kumah khanin i Bualpui NZ ah middle sikul i kal a maw? Khata i sikul kal chawl haw lampang kha sakei nen i intawk thut a ni tih kan lo hria a, khata in intawh a In inbeih dan ti mai ang kha han hmel siam sak hmasak ber teh chu chu. Awle tunah hian sakei sual leh sanghal sual te nen kan in hmelhriat dan a tlangpui chauh in sawi nga tuna min zawh tak chu kum 1953 ah khan pawl ruk ka zir tan a tichuan Pawl ruk ka zirna chuan ninga thla hnih, 50, 1953 ah chuan February thla kan khuah hawn lawk ka tum a, chutah chuan ka pa Tinchhuma hian i ka pa unaupa hian i silai a nei a, chumi a silai chu hmanlai silai pangngai hi a ni a, tichuan rama riahna ah hian i Sava kah nan hian ukang te deng sawm a, khatiang mai mai kha a lo thun ta a, sapui kahna chi pawh a ni lo. Ka pa hei hi kan khuah ka va hawn ange, ka ka va keng teh ang ka ti a, e ka fapa i ni alawm va keng rawh va keng rawh min ti a, ka keng a le Mualpui tlang khi sakein a duh em em a, hemi kan intawhna bulah hian thing awn a awm a, chutah chuan sakei hian Tun hma tang khan an lo zuan a, an hai tialna te pawh hi a awm a. Chumin hai tialna awm na lamah chuan ka kal a, tunah khian chuan Bualpui kawng khi chu a hnuaiah an thlak daih a, khimi kawngah an kal tawh lo a, chulai chuan chulai vel chu sakei a cheng thin a ni. Tichuan 53 kumah hian Nam tawng pil an vat a, Bualpui chu An ram a tha a, a huhoin mi an an riak dawn a, sakei sual a awm ta tlat mai a. Chu chuan riahbuk thenkhat kha a hai a, chuvang chuan a malin an riak ngam lo a, a huhoin hmun khatah an riak ta a ni. Tichuan chumi an riahnaah chuan eh Zingah kan khaw pan tura ka kal chu ka pa in a silai min ken tir chu ka keng ta a. Khami sakei zuanna bul hnaiah tak khan ngawpui dur tak a awm a, chutah chuan ka han thleng kha ding lampang atang khan sakei chu a lo kal ta a, a ka rawn ang ta huam mai a, kei naupang tan chuan ka tleirawl dawn chauh chu nia hlauhawm tak chu a ni a, amaherawh chu ka rilruin Ka silai hian a kah ka kap teh mai ang, a dangah chuan awmzia nei chuang lo ang ka ti a. Hlam hnih thum chauh hian kan inhnaih ta a, a ka han ang kha ka hmuh dan chuan a ka chhung lam kha chuan a dum vek hian ka hmu a, a han an a, a hmui a lei vel awmna kha chu a sen a, Chutah chuan dingin ka han kap ta ka chhungah chuan min rawn zuan ta nghal a, min rawn zuanah khan ka bulah khan thing pathum a ding kher kher a, thing pakhat tan chhan zawng chuan rang deuhin ka han tlu a, tichuan chu thing chu a rawn khak ta a, A piah lamah chuan a kal leu ta a. Tichuan ka han ding a, ka silai chu ka keng a, kan khaw lamah chuan ka lo haw ta a ni. Tichuan a chanchin kha ka han chhui zui a, nakinah chuan a ka chhung a lo kah kha chu a lo hneh viau a ni ang, sava kahna ang lek pawh ni sela, Nam tawngpil ramah chuan puk pakhatah a thi a, a ruang pawh chu hmuh a ni. Chu chu Sakei sual bualpui rama kan intawh chu a ni a. Chu lo pawh chu a thawm ri hi chu ka hre thin a. Mahse kha kha chu upa tan chu tuna upat tawh nu chuan sawi tlakah ka ngai lo. Chu chu bualpui ram Sakei sual nen kan intawh dan a nia. Chuta tang chuan bualpui ho chuan hlauhthawn awm tawh lovin lo pawh chu an vat a, hal theihin a awm ta a ni. Umm e, a ngaihnawm hle mai. Umm tikhanin nia i sakei hi a a kah hlum zawng zawng hi kan rawn a rawn sawi vek seng dawn lo a i vawikhatah chuan i sakei hi tam tak a kap hlum tawh a, tin Sazuk pawh hi vawi khatah ni khatah tiang aw pathum te a kap a ni. Chu ang te pawh chu ngaihnawm tak mai a tling a, amaherawh chu kan hun neihna zir lo vangin ih ngaihnawm zual lawr khawm tak tak tur ang chi khatiang kha amah hianin a lo collect a, umm chu ang chauh chu ih tunah hianin kan sawi hrih ang a, a tul nih chuan episode dang leh te pawh kan la hawng leh zel ang a, chungah te pawh chuanin rawn tihchhuah kan tum zawk ang a, ih sakei hi Eng emaw zat a kap tawh a, ih sa hei ther hlo kan tiang chi phei chu ih sawi lo a a lum a ni maw sawi sen a ni lo inti teh ang. Tin hei a sakei sa a hlum chungchanga hi helaia a khaw chhung a lungtian khua i tuna hei thangthar tak tak te hianin a ka a sat hlum a ni tih an hria mahse a sa hlum dan a thawnthu a history hi an hriat loh avang hianin an ngaithla chak tawh em em a, hriat loh hi tam tak an awm a ni a sa hlum dan. An intawn dan thu a hi ih a rual u zawk te chuan an hre tho ta a, kha ang hre chak tak tak kha an awm teuh mai a, sakei sat hlum tih hianin ih kan hriat ve chinah chuanin Mizorama larah chuan Pi Zadingi, Pi Zadingi kha a ni a, Buarpui khawnu kha a ni a, ih kha chiah kha maw kan lo ti laiin helaiah hei ka pu hi sakei sat hlum tu Pizza ding kha chu hreiin a chek hlum a ni chu a saina sat hlum a ni. Ih a pizza ding ina a a che hlum atanga kum engzahna velah nge i saki sa hlum kha? A tawp lam ka sawi mek maw? Aw nakina aw kha kha chu nakina a rawn sawi dawn nia aw. Chumi hma in zawhna pakhat a dang khami a sa hlum hma si khan a sakei sual hi a tawng nasa a. Ih sakei sual deuh deuh hi mi ina an hlauh an ṭih em em si mahse amah ina a va tih hlum ta khatiang ang kha tam tak a awm a ni. Chung chu a tlangpui amah ina ngaihnawm a tih Ih khulai mual per sakei sual sanghal zawk ami kha mual per sanghal aw sakei sakei zawk aw mual per sakei nena an in tawn dan kha tunah hian an sawi leh sel a. Nie mual per ramah hian nghal chang lian tawk tak a awm a, Kan khaw pasal tha ho lungtian ami te hian zan tin an ve a, chutah chuan engpawh ni sela nangmah sa niang va kal ve teh an ti a, thiantena uluk taka an tih an tih an beidawn tawh hnuah chuan ka kal ve ta a, amaherawh chu ngalchang kha ngalchang lian tak a nih avang khan LG te chuan a hneh ka ring chuang lo a, chuvang chuan. ka silai mu chu ka phawrh ta a, zen ka belh a. Tichuan thirmu pahnih ka belh leh a, chu chu a chhungah chuan ka thun ta a, chutiang silai mu pahnih chu ka keng a, LG te pawh chu ka keng a ni. Tichuan Mualper ram chu tlai lampangah chuan ka va kal ve ta a, Mualper ram chu tlang pawngin a awm a, a ding leh veiah kalkawng a awm ve ve a, tlang pawngah chuan kalkawng chu a chho a, chuta tang chuan khaw lampang chu kawngpui pakhatin a kal ruah mai a, ka han kal a, sanghal chu chhuak loin ka hria a, Ka lo let lamah chuan tlangpui chu ka rawn pel ta a, kawn ka rawn thlen dawn tak chuan a chhim lampang kalkawng a kal tlang na ruah khawpui lam atang chuan kawng bulah chuan chu sakei chu a bawk ta zun mai a, a ding a, keimah lam hawi a awm a, zuang mai tur hian min lo en ta a, tichuan ka han en chu awi sakeiin min lo bei dawn a ni maw ka ti a. Nimahsela ka silai mu chu phawrh tul ta a, ka ding a, ka silai mu chu ka phawrh a, sakei kahna chi LG hi ka ngah mai a, chumi pakhat chu ka thun a, ka kutin pakhat chu ka hum ta a, ka va pan hnai ta a, a. Tichuan min rawn ka zuang mai tur khan rawn bawh mai tur chuan a inralring ta hle mai a, chutah chuan hlam thum pawh tling hlam hnih leh ban vel lekah hian a hmaah chuan ka va ding ve a, ka silai chuan ka han tin a, ka chhungah a luah chuan kah ka tum a, tun hmaa Sikul kan luh lai khan Pu Zadala hi sakap mi a ni a, chu chuan hetiang hian min hrilh a, Sakei hi nakin in kah dawn chuan in silai ah a hmehna laiin humna khan in kut pakhatin in hum anga, pakhat kha in zuk phut anga i in hmeh loh zawk tura chu chutah a rawn zuan chu chuan a hnuai kha in hmet tho ang a, chutiang chuan sakei chu bum tur a ti a, ka kut zungtang pakhat chu ka han phut a min zuan chuang lo. Mahse min han en dan kha kan intin hnai ta hle mai a, eheu, chuti a nih chuan ka han hmet puak teng ka ti a, a awm tak maiah chuan LG mun tha chi chuan kan kap chu zen hian a lo beng na khawp mai a, hlam dawn lai hi a hnung lamah chuan a leng dawr a, a tlu ta a, a tal hlei thei ta lo va, chutah chuan ka silai chu ka dah a, ka va kal a, ih kham ko bul a nih avang khan a mei atang chuan ka han pawt a, ah. A hnuk i a taksa a la a thi a che chang tho si khan a awm a, mahse nunna tak tak in me bei lo a, kawngah chuan ka pawt chhuak ta a. Rambuai lai a nih avangin hetiang vel hi sakei awm dan hi kan hre chuang lo va, a a lehlam liamah khan i paih thla teh mai a ni, ka paih thla a, hawn lovin in ka lo thleng ta a ni, him takin. A van ngaihnawm thin em. Nangni pawn ngaihnawm in tih ka ring. Thei ni se a ke pakawi a han inzawrh chhuah a chak awm khawp mai a. Tunah hianin i ngarsa ngarsa muala sanghal nena an insual an intawn dan tunah hianin an zawn ve leh dawn a ni. Kha kha hei hi thil ropui tak a ni a, Ngharsa hi Tialria leh Hrangkhuaia pa in ngawpui an thiat laiin hetah hian bal ten ching a tha em em mai a, chutah chuan bal te chu sanghal in a ei thin a, a eitu hi a lian khawp mai a, Chutia lian khawp mai chu a ni sakei sum nga dawn tling lo deuh sum li leh zapar tih vel a niang chu. Chu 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 chuan sanghal chang chu a bei ta hlauh mai a. Chutia a bei chuan le sanghal chuan a lo hneh hle mai a, an insual ta a, thlam a riak ho chuan kei chu ka tel ve lo va, a thawm za ring nasa khawp mai a, An khawfik ri te khatiang A sakei an huk ri te kha a vel ta hrawh rum rum mai a, chutiang chuan an awm ta a. Nakinah chuan sanghal chang chu a lian em a, a thih hnua a sum kan han teh phei chuan sumriat leh zapar i lai a ni a, a lo cher te tawh deuh nghe nghe a ni a. Tah kha ka lo pawt a, sumriat leh zapar, zapar chu eng nge aw ni aw hre lo. Hetia zapar hi kut vai deuh thaw a ni chu. E, hetia bawk, aw kut zungtang bawk. Aw, zungtang bawk a ni mai chu. Zungtang bawk a ni mai chu aw. A tlin lohna che te, sumkuang deuh thaw a ni. Aw, zapar tih kha kan lo hriat loh takin, keipawh ka hre miah lo tunah khan aw. Chutiang chu ni a, chu chuan sanghal chang chuan Sakei chu sumli chuang deuha chu thingluang chungah a theh chho a, an va en chu a naktuk engah chuan a lo thi ta a ni. He sanghal hi sanghal sual, sanghal huaisen a ni a. I Lungtianah hian CEO Thansua te rambuai lai chuan an awm lai a ni a. Chu chu pasal tha hming thang a nia sa kap em em a, chutiang ho chuan a ram tla khan va veh ve a. Mahse a chet dan chu an thawm an hria chu a tap tiat tiat hian mau hmun pawh kha a ngo khan an tai kha a lek a, chutiang a nih avang chuan Pu Thanchhua i CEO sap meuh chuan e He sa hna hi chu tih chi a ni lo, tuman um chu a hlawm em a ti a, pasal tha reng rengin an um ngam ta lo a ni. Chu sanghal chu kei naupang chuan silai ka lo neih ve tawh hnuah chuan ka silai neih hi ka nau sipain min hawn a ni a, sangkhat zakua 76ah chauh khan ka kawl ve a ni a. Tichuan le ka keng ta a, ka at vang nge ni ka huai vang pawh ka hre lo. Chutiang ngei chu pasal tha te in an tawn ngam tawh lo chu ka um ang ka ti a. Lungtian ram atangin a zan a zanin ka chhuak ta a, zingah hngersah zawl chu tuipui bul a ni a. Chutah ka thlen chuan khua a la var chiang lo va. A thlang deuhah khan kal a, ngawpui bulah chuan Mautuai a lo khen a ka hmu a, eheu, hei chu ka tia ka thut chilh ta a, ka khaw eng ka nghak ta ringawt a, ka han en chiang chu sanghal hnu hma ngei chuan a piah chuan chu ngal chung chu a kalna chu ka hmu ta a, phairuang hmun phei kha ah chuan a kal ta a, ka silai mu pakhat chu ka hum a, inralring tak chuan amaherawh chu Kha sanghal kha sanghal lian a lu te pawh a ruh te pawh a chang ang ka ti avangin nichin a ka sawi tawh ang khan ka phawrh ta ka silai kha khua a chutah chuan zen ka thut belh a, chutah chuan suanmu pahnih ka dah lut ta a, suan chang chi ka lo ti lo hlauh mai a, ka ti sual deuh a. Tichuan le ka han kal zel a, khua lo eng tan a, hnin bau kan ti a, chu chu malzum thleng thleng a tlim hi a ni a, changel hmun deuh ah hian a piah lamah chuan kawrte a awm a, ka thawm kha lo hre hmasa ta a, kawrte ral tan chuan min rawn pan ta a, min rawn zuan mai tur ka hriat vang kan inhmatawn ta a. Hemi a chal a hmui hmawr ka hmu lo, a tukkhum lam ka hmu lo, a mit area tel hian saipir khap vel hian ka hmu a, chulai takah chuan ka han kap ta a, ani suan khan hneh sela chutah khan a thi mai tur a kha, kawrte ah chuan a tlu ta a, he a tlu a ni maw ka han ti chu A lo tho ta a, min rawn bei ta nghal a. Min rawn bei chu ka silai mu dang pawh ka thun hman tawh lo. Naupangin a mual a hrui an vai a an zuang ang hian ka dinhmun kha ka zuang ta ringawt mai a. Tichuan min rawn phin kha ka ke hnuai a tlang zawk a, ka zuang kang a, a piah lam atang chuan ka hnung lam atang chuan tikhan a rawn ti leh ka zuang kang leh a, ka zuang ka zuang ta mai a ni. A tawpah chuan Sawntlung pawng hi a awm a, chu chumi lamah chuan min rawn bei chu Sawntlung pawngah chuan a va inrap liam ve a, a tlu ta a. Chu ve leh chuan ka ding lamah hnin bau ka tia, A piah chuan mau hmun a awm a, thing bul thing lian pui a ding a, chu lam pan chuan theih pat tawpin ka zuang ta a, ka silai ngut chu ka zuat dan khan ka thlauh vek a, i a awm tawh lo a, thing bul chu ka va bel ve a, ka awmna vel kha hre tawh ta lo va, ka zuanna ah khan sulhnu ka nei tlat lo a, ka zuan khan daih vang khan. Tichuan a vel chu han bei vel chu a thingtang thaw tak tak hi pawt chhela chutiang ang mai chuan a khawfik a fai deuh mai hian chulai vel chu a nawr fai ringawt a, tichuan a kal liam ta a ni. Tichuan kan hawng a, kan va en leh a, chutah chuan a hnuah chuan tih ngaihna chu kan hre mang vak lo va, i A mawngkaw atang hian ka silai chuan min kap a, a thi ta a ni. Chu chu a han thih tawh hnu chuan tlemin ni khat ni hnih vel kha chu khatiang khan a va kuah ve a. Chutah chuan kan han la a, a lu kha kan han chan chu A lu khan ka silai mu kha a lo phek vek a, lo hneh sela chu a tum hmasa khan thi tur ka ni. Mahse a lo hneh loh avang khan a lu a hei a tlu mai kha ni. A piah lamah khan min rawn bei zui tak avang khan tlangval lai a lo ni a, ka chak tharhui kan lo nei a ni ve aniang. Theih tawp khan ka zuang kang a, lehlam lehlam khan min vir tawn ta a ni a, chutiang chuan He sanghal sual hi kan inbei a ni. Umm e, a a sanghala pawh a hraw sum riat leh zung zung bawk hei zung za bawk hei hi mi zung bawk meuh chu sanghal ka hriat tawhah chuanin a la lian ber awm e. Ka hmuh len ber hi sum ruk leh sum sarih tling lo deuh khatiang kha a ni a, sum riat leh hetiang bawk chu a te lovang tih kha a hriat mai a ni. A ngaihnawm hle mai. Umm tunah chuanin nia heng hei hi hei tunah hian a ziah a ken hi a ni leh a tha ni leh a kum zak nen thlap a chhinchhiah thlap a document fel fai takin a nei kan tih tawh kha engkim hi ziak a dah thlap mi incheng vawng tak a ni a ih chuvang chuan hei tihsual palh a hlauh lutuk avangin ti hianin an la chhuak leh ti hian a sa a hlum kum te a kah hlum kum te ka ti ang a ni leh Thla thleng in a ziak vek a ni. A chhuan awm em em mai a, ih pa inveng cheng vawng tak a ni tih a hriat na chu hei tunah ti hian a rawn saw thei thlap mai a ni. Umm leh tunah chian hei kan hun hi ih ka sawi tuang khan tunah hian kan kham lo viau ni chuan comment lamah te pawh kan lo sawi ula nangmahni pawhin hei ka sawi tuang khanin ih zawn mual ram tih te ih enge ih Tuipui kamah te khangah ei hi sangha sa sahrang kan tih sakei te sanghal te tiang nena intawn hi an ngah lutuk a ni a ngah lutuk a ni ih amah chu chuang khan a chip chiarin a zawng zawng kan rawn ti chhuak dawn lo a tunah chuan hei ih tunah chuanin kan main subject ah kan lut tawh ang a ih khang ang thil a kha ih a bak ho a kha ih ih zawnmual ram sakei te kha ang chi te kha duh leh ih Episode dangin kan ti chhuak leh zawk dawn a mawni aw ka ti a ni loh chuan a thui dawn lutuk a ih a zawng zawngin kan rawn ti chhuak seng dawn si lo a sawi tur hi ih han inzawh chuanin amah ah pawh a a tam a ni tih hi hriat a marawh chu a tawi thei ang berin tikhan ani pawn chip chiar si hei han kim kim chang ve tho si a sawi kha a duh bawk si a hei ih chuvang chuanin ih zawn mual ram tih a sakei te ih Ngal chang a nena a inbeih a ka tih ang te kha a la tam mai a, engtin nge ni kan tih ang aw ka ti a, tunah hianin kan subject kan main goal berah khan luh ka duh tawh si a, sakei a sah hlum chungchangah khan eng pawh ni se sakei a sah hlum chungchangah kha tunah hian rawn sawi phawt sela hun kan la nei anih chuan ih hun a la awm a nih leh ih a dang pawh kan sawi tel leh zawk turah a ngai ta ila a va tha awm ve tiraw ka pu ih sakei sual ih nena a sakei tunah a sah hlum tunah hian a sah hlum chanchin a kha a sah hlum dan a intawn dan a kha tunah hian a sawi tawh dawn a ni umm. Chuti nih chuan tunah hian nichinah khan kan han sawi a amarawh chu ngalchang nen kan inbeih thu kha kan han sawi mai a ni a tichuan Zawnmual ram sakei te, Zawnmual rama seuh te, nghalchang nen kan inbeih tur te, ten. Tuipui kama sazuk pathum ka kah tum te chu kan dah tha rih ang a, tin hmunpui tlang sakei te pawh a awm a, chu chu kan dah tha leh zih rih zel ang a, tunama a zawt tun min zawh tak kha ni hnih thla hnih sawmkua leh pakhatah Chengkawl mualah hian ka kal ta a ni. Silai mu hi chu ka ngah tha khawp mai a, chuta ka kal dawn chuan zan lai vel atang khan ka tho aw a hmain ka nu hnenah ram eh hnatlang thawh ka chak a, hnatlang an rawt em a chu rawt lo a ti a, thalaiin an rawt em rawt lo, uailin an rawt em rawt lo a ti a, chuti chu eh sava ka va la zawk enge ka ti a, amaherawhchu Ka in bula thinga chep a awm thin te kah nan khan ka siam chawp a muhnih ka dah a, tin LG mu te chu a hlawmin ka nei teuh a, ka nau sipai nia vangin min hawn tam a, chu pawh chu a hlawmin ka dah a, a ni a hlawmin ka dah tam zawk, sakei kah theihna vek, sadang pawh kah theihna kha ka hmaih ta hlauh mai a, chumi ka hmaih hlauhna chuanin thil pawi a khawih ta a, silai mu chhete i te chu ka ak ta ka kal ta a, chengkawl mual kan han ti a, chu chu hei sakei chang lungtian phei chuan a ram hming a bawk a, sakei tamna a ni a, chutah chuan ka va kal thla ta a, ka va kal thla chu Ngawzawlah ka va lut a, ka sana kan en chu zing dar ruk ni ta, khua eng tan tawh ta a. Amaherawh chu tuipui phai hnaih a nih avang khan tah chuan mau te kha ngheng dul dul khan thli thaw khan a han chhem kual a. Chutiangah chuan ka lut a, e khai, khua eng tan ta ka tia ka electric te ip te ka dah a, chempui ka lo keng hlauh mai a, chemte keng lovin thingawnah hian lu nei lo hian ka hmu a, eng sa nge tia ka han chek lai tak mai kha ani min rawn zuan ta nghal mai a, min rawn zuan ka tih chu mau bawr panga vel hi a awm a, chu chuan a la leu ta hlauh mai a, ka han vir ka tih chu ka silai kha a puak ta a, awmze nei lovin chutah chuan Sakei chu awi pangah hian a va lum ta a, mei duh mi ni la chuan mei la lak kai ang tih ah khan huk leh hachang rial nen chho zawngin min rawn bei a zawng kang lovin chutah tak chuan ka ding a, ka chempui ka phawrh a, sah ka han tum chu Ka chhak chhak lam a chuh ta a, chhak lam a chuh tak chuan kei pawhin chhak lam kan chuh ve ve a, tichuan kan inpel chho che ni ta mai a ni. Chutiang kan kal zel chu awipang kan thleng a, khanghu tuai te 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 awm a, chutah chuan kan ka han in en chiang eheu. Heti a nih chuan i ka chhak lam a awm vai chuan Ka chan a che dawn, ka ti a. Ka thlang deuh ah chuan ruam awm a, mau rawp hnuai ah chuan chu sakei sual chu a lut a, a ngawi ta reng mai a. Tichuan ka va chhuk thlawk sawk sawk a, ka dinna hmun vel chu ka han sat fai thuai thuai a. Eh, chutichuan nakinah chuan lung ah Hei ketli tiat tiat hi a awm nual a, chu chuan ka zuk deng a, vawi thum ka zuk den chuan a tawn kau ta a, ka vei lam pangah lehlam ral chu ngawpui a nia, chu lam chu thlir chuan ding ta luah mai a, eu min kalsan dawn a ni maw ka ti a, chuti ka tih lai chuan A mit sir hian min rawn en hian ka hria a, a mit pum pawh a ni lo. Chuti nih chuan Thopa zuan khan ka lamah a lo tlan chho ta a, Thopa zuanin chuti nih chuan ka malah khan seh rawn tum a, ka chem chuan ka han sat ta a, tlem chuan ka sat fuh chiah lo a, a vei lampang Ngaw pakhat leh a khabe hmul kha pasarih vel ka sat thla a, ka sat thla tih reng reng ka inhre lo. Tichuan awm hmunah chuan kan inthuai ta mai a, ka bawp ding lamah khan hmun nga vawi nga min rawn seh a, ka ruh a tliak lo va. Tichuan ka vei lampangah khan a han la leh a, chu chu ka lo hmang thiam lo a. Khatia kan han sawi chuan a rang lutuk a, kha ka rang tak vek a mai a sawi aina rang a. Chutah chuan ka tawlh thlu ta a, ka tawlh thluk chuan mau inkham phei hnuaiah ka ke lut a, ka tlu chiah lo, ka thu chawrh mai a. Chutah chuan chu sakei chu a fing khawp a, a rawn kar balak ta a, chu mau chungah chuan a thu a, chutiang ang chuan seh min tum ta a ni. Chutah chuan heu ka tia ka inngaihtuah ta a. A ka rawn ang ta a, min rawn seh tum ta kha ka chem kha engtin nge tih a tla hlauh mai a. Mahse, a tla ti kha chem ka en ngam lo, kan mit leh kan mit kan in en ran a tak reng a. Ka zuk zen ta a, a fawngah chiah ka zuk man a, chutah chuan ka ngaihtuahna lo awm hmasa ber chu a ka zen rawh tih kha a ni mai a. Chutah chuan ka han zen a, A rawn seh ta nghal a, ka kut vei lampang a inkarah a ngo pakhat chu a lut a, a luhna pawh tun a awm vek a. Khawi han hmu han hmu teh chu zela chu lai tak chu tah sawn camera ah sawn aw hei hei helai hi hei la ser kuau a ni hei tah an a tlang aw tah hian a tlang a nih chu hei la ser kuau mai a chiang lo mai thei ka tak ah chuan aw ka ruh a tliak ta lo a tichuan A khabe kha ka chelh ta a, chutah chuan ka ngaihtuahna lo khan chu a beng inkarah sat rawh tih ang khan a lo kal a, ka han sat ta a vawi thum, chutah chuan a thluak a pawh a, a thi ta a ni. Chutah chuan I hlauhna reng reng ka neih ka inhria lo a, ngamna pawh ka nei chuang lo a. Ka thin a ur ringawt a min bei khan ka insawl tawh chuan ka thin ur khan a khat ringawt a, miten pafel deuh chuan i va huai ve ang tih a ka huai ka hre lo ka ti. Tin, i va dawi han tih dawnah pawh ka dawi pawh ka hre lo a, ka thinrim khan min thlak tawp a, hlauhna reng reng nei lovin ka awm ta a ni. Tichuan, ka kut kha a sehchilh ta a, ka chempui chuan a ha karah ka hawlh a, ka ti kau a, ka la chhuak ta a. Chuti ka lak chhuah chuan ka tawn zau kha i chemin ka zuk zen a, ka zai a, tichuan ka kut chu ka tuam ta a, in lam pan chuan ka kalsan ta a. Inrinnian avangin Mite local tur khan tam a, thlawhhma kawngah ka va chhuak a, amaherawh miten min hmuang tih ka hlau a, ka ke a ka mal vel thi nuam te chu a kawng sir lam ka hawi a, ka fai fuk a, enge an tih pawhin a changah min bian tlang zel a, a chhakah pa pakhat pain engti ziang nge i kutah thi ta va awm ve ti a, va kal mai rawh. I engmah an loh hi sachhiat hun a seh palh mai mai ka tia. A ni lo ang, khawi ka let ve dawn a ti ka duh lo a, va kal tlang mai rawh ka ti a. Ka lo kal a, nurse nu inah ka lut a, nurse chu rim chi ni tunah pawh la dam, a pa khuai kham a ni a. An inah chuan ka lut ta a, kan in ka la thleng lo a. E, awmzia han en a, tichuan sakei min sehna te chu Pawt vek rawh a hmul te awm palh nge ti a, i khatiang ang khan nurse chu chuan min enkawl ta a. Kan in lam pan a ka hawng phei chu ka ding ngil thei tawh lo, ka kut te kha vung ta vek a ni. Tichuan chute vung vek chu kan in chu ka thleng ta a. Amaherawh chu Lawngtlai lama ka fapa Rimawi a tho na tlangval a leh Kan utina fapa te kha ka unaupa that thin an kal rawh u, i pa hi damdawi inah kan kal lo chuan ani zawng a duh tawh lo chuan kan ti thei lo ang a ti a, a rawn hruai ta a. Chutah chuan chutah chuan kan kalpui ang che i Saiha an ti a, a sakei seh thih ka tum lo ka ti a, Thathina chuan ka unaupa chuan umm i pa chu a tiang ka tih kha a ti a, a lu lam ka chang ang, a ke lam kha nangni chang rawh u, motor ah kan dah ang a, Saiha damdawi kan kalpui ang min ti a, tichuan ka tang thei tawh lo Saiha min kalpui ta a, Police Lalsangawi awm lai ka nau a ni a, an va hrilh a, eu. Self protection a invenna hlo kan nei lo, sakei a ni tiin damdawi inah pawh chuan kan lut ta a. Ruatfela tunah pawh Aizawlah lo awm ang, chumi doctor chuan min enkawl ta a, tichuan ka lo dam ta a, deuh a, lungtian lam ka rawn pan leh ta a. Lungtian lam ka panna chuan mi pakhatin ani sakei ruh te kha a that zia lo hria a, ka kal ve kha tia min rawn zawk min rawn tuk khatah vawi sarih lai min rawn zawk ka thin a rim leh ta a. Aw sakei chu self protection ah ka inven nan ka sat hlum a ni mai che min na i kal pawh ngai lo. A ruh leng i lo hralh pawh ngai lo ka tia lo kal ngam ta lo a, lungtian ka lo thleng ta a, chutah chuan police ho an lo kal a, tah chuan ka thawmhnaw zawng zawng chu an la vek a, i ka hmanrua kha chu tunah hian Saia damdawi inah pawh a la awm ang. A ni, forest ho an lo kal ve ta a, Chu chuan an ropui nasa khawp mai, forest ho mi palian ni a, tichuan pahnih kha RO nia, pakhat kha an lal kha ni a. Chu chuan kalkawng atang khan an rawn au ta a, Lungtiana, Eithranglina, i Sakei kap te khan an rawn sawi ta a, tuman tawng ngam lo a, ka inchhungah chuan an lo lut a, ka bangah chuan Kohhran Upa Certificate te, Sunday School lawm ka dawn te an hmu, awi i hna ban e hetiang hian mawi ti Kohhran miin Sakein kap ngai lo an ti a, chutah chuan Enge in tih dawn ka lo ti a, anni chuan vacation kan rawn la dawn an ti a, a ni lo le tu lehkha enge in tih dawn in ti ka ti a, chanchinbu ah kan hmun te khawi khawiah mah ka sawi lo, chanchinbu chu ka en duh ka ti a, tichuan ka en duh ka tih chuan i a nakinah an ti a, a nakinah chuan Chu chu kan la en teh mai ang ka ti a, a tawpah chuan le tan zawh theih a ni lo va, i a ni lo le lehkha an ziah dawn chuan carbon dan reuh ka ti a, carbon an dan ta a tun ka kawl vek tichuan chuti chuan min han ti ta a, tah khan i sakei kah chu i sum ang zat nge a nung nge a pa an ti a, ka sakei sah hlum chu a pa a ni. Engti zawk nge a tlu? an ti a. Chhim lam hawiin a tlu. A nu nge a pa? A pa. A thian pakhatin, Awi, midang kan kalnaah chuan sachhia thu an ti asin, a ti a. A ni lo e, dawt ka sawi thei lo. Kohhran upa ka ni. Head teacher, head master ka ni bawk. Dawt sawi chi ka ni lo, ka ti a. Tichuan, kan inchhal ta zel a. Tunah hian khami verification na pawh chu a buah la chuang vek a ni. A tawpah chuan a sei lutuk palh ange, kan sawi tawi ange, i silai kan la ang an ti a, eu silai in la ang maw? Chem ka sat hlum a ni mai a, ka sah hlumna chu police ho in ka hmanrua zawng ang ka kawr te nen an la vek a ka ti a, nakinah chuan ka thin a ur ve ta a, ni lo le chuti a nih chuan pindan ka lut dawn e aw, amaherawh chu ka pek rual cheuhin ka silai ka puak ang, ka kap ang chu ka tih chuan pawn a ni dawn tlat a, ka silai ka puak ang ka ti a, i Chuvang chuan i ACF chu a ngawi ta a, min ti lui sila chu ka ka kap ngei ngei ang. Chutiang ang chuan kan hun chu kan inthen ta a. Tichuan chu verification pawh chu i kal zel turah chuan thiam ka chang a, i kan buai ta lo a ni mai. A ngaihnawmin a ropui hle mai kha. Ni pawn ngaihnawm min tih ka ring a huaisen pa huaisen kan tih tawh kha kawng engkimah ram ramsa sa lamah ringawt a huaisen a ni lo a ka pu hi he lungtian khawtlang lai tan hian tha tam tak tha leh zung tam tak a lo seng a ih Seiha SP te ih leh eng nge officer te pawh kut thlak hial lo tum tawh khawp a ih mi huaisen dikna duh mi a ni a, a dikna ah chuan tumah a hlau lo a ni eng anga officer lian pawh ni rawh se a office chhungah pawh luh chilh rap rap a insualpui duh khawp a mi huaisen a ni ih chuvang chuanin Amah hianin sawi tur hi a tam kan tih tawh kha kan sawi seng lovang. Hei heng hi hei hemi lehkhabu hi ih a sakah chanchin bu hrim hrim a ni a hengte hi. Hetah hianin a tam tuna sawi bak tuna mi sawi a sawi kha chu hmun thuma thena hmun khat pawh kan la rawn la chhuak lo hrim hrim a. A tam em em mai ni ka chhiar tawh a mahnia a hetia sawi ai hian a ngaihnawm i chuvang chu a rem anih chuanin episode dang leh rawn tih chhuah kan tum leh zawk ang a. Tunah chuanin i mi in an nghahhlelh em tawh avangin a sakei a sakei sah hlum chanchin kha Engtik nge in rawn i i in ti chhuah dawn tih hi min zawhna tam ber a nih vangin ngaihthlak chak em avang khanin tunah hian ka rawn ti chhuak rih a ni a. A dang pawh hi sanghal a kah te, sakei a kah te, ih khang in a chinah pawh mahni sawi kha ih sazuk ni khata pathum a kah te chungchang te pawh kha a la tam a. Tin chu lo la lai history te leh ah infiamna lama a sul lo sut tawh dan te leh a enge a lo ih Chet thatna, hming thatna te, tin nuihzatthlak lampang te pawh tam tak a awm a ni. Hmani te pawh kan ti ti dun a, kan sawi a, sawi nual a, ngaihthlak a nuam em em mai a ni tiang hi. Ih chungah te chu a la tam em em mai a ni. Ih rem a nih chuan Pathian rem a ti a, kan dam a, hun kha kan la nei nih chuan episode dang leh te pawh rawn tihchhuah leh zel kan tum ang. Ka pu chanchinah hianin ih a la tawp lo a ni. Ih tihianin a chanchin hi kan. Ka ka hriat danah chuanin ti hian a zat ve pawh hi kan la sawi chhuak lo ni hian ka hria. Ih mi tawngka atanga ka hriat danah pawh mi in chu chu zawt rawh awn tih hi a tam lutuk a ni zawh sel a ni lo. Nakinah ih hun kan nei nih chuan kan la inzawt zel ang. Umm tichuan tuna tanah chuan khami chin kha ni sela ih kha khata a thil sawiah khan lo thlir tu te ah pawh ih zawhna inzawh duh chuan comment lamah khan lo lo sawi ula. I episode leh pekah kan inzawt nawn leng a, sawifiah na hun te khatiang kha a nei dawn, nei leh thei tur a ngai ila, Pathian ram atih chuan i inkawm leh ngei kan la tum leh dawn a ni. Chuan a hei ka sawi a tir kan sawi tur khan hei tangka pui ti mai ang medal hi i han sawi fiah leh lawk se amah hian amah ngei hian han sawi fiah sela a lak a dawn a dawnna hi hemi hemi hi han sawi fiah hmasa ber sela hemi hi. Hei hi Best Teacher State a uat a ni a, i Best Teacher a uat kan ti a, a zawl tangin ka dawng a. Tin, hei hi chu i kum zabi sawm, kum zabi pahnihna khan USA hoin i mi an rawn tir a, chutah chuan an rawn zawt a, i Nangmah ni dil lo, tuman an recommend lo che, home ah i leh i chanchin kan hria a kan rawn zawt che an ti a. Tichuan nakinah a dawngtu kum zabi pakhatna vaipain a dawng a, khawvel huapin kum zabi pahnihna hian chuan i mi kan zawng a ni an ti a. Tichuan hemi ka zuk sawifiah zawh khan nakinah chuan hun rei vak loh chuan lo chhuak ta zel a, A tawpah chuan keimah min rawn thlang a, medal US atangin min pe a. A kum sawi thiam kha mi dan kum kha? Aw, kum sanghnih-ah, sanghnih kumah a nih chu. Chutah chuan ka dawng a. Tichuan hemi medal hi Dollar 495 US atangin min rawn thawn bawk. Chu chu ka dun a ni e. Tichuan hei hi huaisen chawimawina a ni a, tuitla te, meikanga te theihtawp ka lo chhuahna avanga India President ina huaisen chawimawina Jivan Raksha Padak a tih kha hei hi a ni a. Tichuan, khami rual khan hei a te rak te awm hi, hei hi chu huaisen chawimawina hi miten an hriatna turin Bhattacharjee DC chuan englai pawhin i lehkha ah i kawr ah bel rawh a ti a, a hetiang mai mai chu ka tia ka bel lem lo a, ka dah a hetiang eng emaw nia ka bel a ni, chu chu ka dinhmun a ni e. Chuan hei kawr pawh hi, kawr pawh hi sawi fiah ro le. Kawr hi Bhattacharjee chuan hei hetianga uat dawng i nih avangin eng emaw ni ah miin thil tih an sawm che pawhin he kawr hi ka pe che a tia kekawr nen a hring hi pasal tha thawmhnaw hi min pe a, chuvang chuan engemaw nia Independent Day ah te ka tel chuan ka ha zel a ni, ka thawmhnaw tan min pek a ni. Le, a ropui hle mai. Tikhanin a medal dawn chanchin te kha ka han ngaithla a, ngaihnawm hle mai. Sawi tuang khan lehpek awm leh tura ngai episode 4. chhunzawm leh kan tum hram a, Pathian zara kan dama hun te kan nei nih chuan rei lo te a rawn tihchhuah leh nghal vat kan tum dawn ni tin sakah chungchang ah pawh ih zawh tur tam tak kei pawn ka la nei teuh mai kan la sawi zel a aw tun atang chuan khati zawng kha ni sela he channel hi min lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe la like leh comment leh share min lo pek sak theuh dawn nia inzavaiin tun atang chuan mang tha phawt ule.